ale chi bai le vek ule tun truma chuan thon thu ngai nom tak mai kan ngai thladona he thon thu hi ka thin lunga khoi em a keima po ama sa in thuma tlem ron nei kan du a tun trum hi chu he thon thu ziak tu ruata vuite hi tuna hianin stroke awangin adam lo meka khongai takin lo tong trai pui ve theu ula kan du ani thin lung le ti tak seta min lo dil puya alo dam that le thwai theinan min lo tong trai pui turin kan han som sa chewani ruata vuite tan in tong trai na vai khat tala in lo cham chua alo dam that le thwai theina na min lo dil sak turin kan non ngen bok cheu ani ti chuanin pa kala nei ti ani a he thon thu hi alung chiat thlakin angai noma thinlung a khoi em ani ti chuanin chiar zo a lem karon soile bok don nia ole ngai thang asam chu akak thei ang berin atrona an sikul form chu a in me kher mai an sikul lampan chuan kalvat vata sikul thlen thoi chu achak to em ani achan po voin hian pateni an man don wang ani anu chuan sikul kal lo tur chuan thlem chitinin a thlema achan po pateni ani si a pa hruai tur anei ve to si lo ama maya sikul akal bik tur chu nau pangdangin an lo hriat thiam lo pal a hlawani ma se chu mai chenau pang ero chuan lo na chete ma anei lova a thian ten apa tel lova ama chawa kal an mu huna zona an lo zot ani poin a chan na tur anei sa tlat atin ni ma se nu mangai na chuan a fanu wa hoi hai lu tuk tur chu hre om ati a mi zinga thinlung na taka a om tur chu angai ngam ngang lova kal lo turin ala thlem ta fana ma se chu mai chenau pang ero chuan apa nen hun tlem te an man dun tal kha a thian te hril adu ani kha hun reilo te apa nena an man dun thin kha atan chuan adam chunga a riat reng to tur ani tlat si ani sikul chu awathlenga auditorium a chuan mi puilam thutna a chuan naupang te pa ho chu an lo thu mura an zirtir tunu chuan naupang ho chu pakhat te in a koluta steisa an din vele chuan an pa te chu an loading ve zela an pa te choi moina lam thu toite an soi zela ti chuan a in dotin tikul nau pang rang te chu an ron chuak zela chuta le me chenau pang te lucy hun chu alo thleng ve ta an zirti tunu chuan mi puilam an ena lucy pa om reng a musi lo lucy pa i local chuan khongai takin loading ta che a han ti a ma se tu ma ding an om talo hol chung chu are rui maya an zirti tunu chuan a han ko non le a ma se alare thap mai tuma an la ron ding hau lo are thap lai chuan apa alo kal ve lo nau pangte pakhat hian aron til lawa chuta mi pui jing atang chuan apa chu abuai hle aniang mo ni khat po afanutan hun anei lo chu ani si a pa pakhat hian alo ti ve a mi pui lam chu an in ena an phun de mur mai boka ma se chung thu chuan lucy chu ati nual hau lo felfai taka rondingin akut nunga asuya anui sanga anjirti tunu in hruai le mai atum lai tak chuan kapa chu voin hian alokal ve theilo ti chu ka hria aron ti chuaka zirti tunu po ading chat mai chuta lucy bok chuan achan po a omna a hlat em wang ani local ve theise ka ti khop mai voina kapa a local theilo na chan chu van rama thlamuang takin a chol to wang ani kapa chu min mu pui ve ula ka ti lutu kasin ma se wana a om to si a voina hian kapa ne na hun kan man dun thin tlem te tal hi hre ula ka du ani kapa chuan thon thungai nom tak te min hril thina pa ka te kan leng dun thina ice cream te min lei thin ni tin pangpar pakhat min pezia bok ani voin hian keima chawin he stay sa hian kading na a ma se keima chawin kading lauti ka hria ani kabula hian kapa hian min din pui reng ani achan po min kalsan don khan ka thin lunga a cheng reng tur thu min tiam thlat ani kapa chuan a thu tiam a hlen nge thin ati a akut nung sui chu a phela a thin lung zona chuan akut pahni chu ada a amai mit thing tawang fanga
chuta le dan rual lovin amit tui chu aron farta zoi maya anu chuan ama maya ama chon tur chu ngai ngam lovin afanu chu alo zui ru a afanu thu soi chuan a ne ngang mai amit tui chu dan rual lovin aron sur ve zung mai boka amangai apasal angai po azual khop mai afanu thu soi chu atakin ron mu ve thei se adu tak zet ani lucy chu ron trong chuak le in a om ladom wang pa chuan kapa kamangai che ka kianga om to lo ma la ka thin lunga hian arsi eng tak ang hian I eng rengani amit chu ron mengin mi puilam chu an ena a han soi chun zom le a kapa po chuan min mangai ve ti ka ria a kan om na tang hian vanram chu laviau lo sela chu voina po hian a local ve nge yang kapa ka ngai zol chang chuan tamit ka han ching wanga ka kut hi ka oma ka da a ti chuan kapa chu kabula loading ve reng hian ka mu thina ni ti pa chuan amit a han chinga kapa kabula yom ti ka ria e atile sapa auditorium chu are ta thap mai anu ngai thalo chuan a han en kol vela auditorium chunga patling thu ho zong chuan an thin lung zona an kut da in an mit an lo ching vekti a han mu chuan mak ati khop mai kalome lucy in ati rual chuan kut beng thom le trap thomin auditorium chu alu akhat nga la lucy omna lam chu an pana an mi chuan lo kwa choi bokin a thenin nautelem an pe a thenin pangpar a thenin chocolate an pe a lucy chuan ama alampana anu local mek chu alo ena anu in aron kwa vele chuan kanu ente min hlau thon pui em a pa khanga sia hi alo ti tarewa khati song khani a toy tek toka ma sengin angai noma rilru a khoi tak zetani kei ngei po hi pa tel lova seilian ve tho kani a ka feelin ka hrechiang em a he no pangte thon thu hianin min velani ma sengin kei chuanin ka hria thiam thei dan chuan pathian hi panei lo te pa ani zia hi atakin ka mu chiang em a he thon thu lo ngai thlave tu kan channel min lo ngai hlut sak tu te zinga po pa nei lo te nu nei lo te in om ve mai thei in om ngei po karing pa nei lo te pa nu nei lo te nu pathian kan hne na oma ani chuan min din pui reng thina hun har sa le khir tak kan ma chon chang om thin chung huna po chuanin pathian kan lama tang reng thina ni ti hi I hre thewang u ti hi ka soi ve du ani he khovela hianin thi na te a om thina har sat na te mang an na te boi na te ma se chung ang zong chu mi hring kan ni awangin kan ton tur ani kan to ve tur reng ani pathian hian kan ta na thalo tur hian engma atingai lova engthilma ati don lo ani keipo hian ka hre thiam thin lo ani dik taka soi chuanin kapa om se chuanin kan din munte anuamanga kan khosak te po anuam ve deuh tur ania ma se har sat tak le re thei takin kan seiliana ma se khang ang zong kapa lo boral na chana kha tun nu hian ka hre fia thiam ta chau ani a om zia chu kapa kha boral lo sela chuanin timayang kapa kha enga tinge a hun lawa timayang naupang te kan ni lain pathian khan an hena a hruai lo se chuanin kan din mun anuamanga kan khosak te po anuam ve deuh nge yang ma se tuna karil ruput mangte pathian nai ka du na te heng zong hi ka nei ka ring lo khovela ka tlan ngei ka ring ani khovel nom sip bol na ka tlan ngei ka ring chung ang zong chu pathian chuan alo mu a hrelok veka kan thi hun tur thlenga hre chiang ani a chu wang chuanin kan chunga lo thlenga piang hi pathian rem ruat ani aro rel na ani ti hi pom thiam tumila enge ati chan ti hi hriat fia tumila engwangin nge hetiang har sat nei ka ma chon chu hriat fia tumila ta chuanin lomna kan mu thei don ani lomna tlang ti hla te khamin hriat chwa tira lomna tlang ti hla te hian kanuna thu soina sa em a keipo chu wang chuanin kan hriat phak bak lomna tlanga tuna hian min choi kang to ani ma sengin pa tel lowa seilen zong arap thaka a hre oma a harsa ani ma se chung ang zong har sat na zong kara po chuanin min puitu chak tak a oma chongein kan om ngai lo re thei har sa tak ni maila
silfen in bel tur nei loin kan om ngai lo cho kan ngei ngai lo mi te ei ang ei phave kher lo mai la kan puar na khop chu lelpan min pe thina ni kan mamo ang tok tok chu lelpan min pe thina ni a chuang alia min pe lo mai mai ani ti hi i she thar thawang u ti kha khan soi do a ka soi fia thiam che lo na chu i a rei lu tuk lo nan ka soi do lo anga pathian hi panei lo te pa nu nei lo te nu ani zia hi voina hianin i she thar le thewila hun har satak kan lo ma chon mek ani poin bel tur dik tak pathian belila ta chuan lom na kan mu anga lo tlin na te kan chang chho zel don ani kan ni tin nu na hianin kan du am luat awangin lom na kan mu lo thina kan nei ang tok tok pathian min pek ang tok tok hi lungoi puila lom puila thokrimila ta chuanin hlim na le lom na kan mu zel don ani he thon thu hi chu a special e mawangin kan han ti deuh du ani e min lo ngai thlak sak tu zong song te in zawai chunga lom thu kan soya pathianin mal som vek cheu ro se ti chuanin he thon thu ziak tu ruata vuite tan khanin in lo tong trai ve theu don nia kan lo me